Samuela le khabu pakhat na bung somni pariat na tin heti hiania chung lai chuan Philistia mi te chuan an sipai te chu Israel mi te beya do turin an khom chiam maya tin akisa chuan Davida hnena nang le imi te chu sipai ho zinga ka hnena inkal ngei don ani ti hrero atia tin Davida chuan akisa hnena ole ichia hlo thil ti theidan chu i hremayang atia tin akisa chuan Davida hnena athat chu mi veng tua kasiam kumkhua angche atia Samuel chu athitoa Israel mi zong chuan an tra ama khua ngei rama khua chuan an phum toa tin sola chuan ramhuai ayan thiam zol tele doi thiam te chu aramata not chuak vek toa tin Philistia mi te chu an pung khoma sunema chuan tran hun an vakhuara tin sola chuan Israel mi zong a khoma Gilboa a tran hun an khuar ve a tin solan Philistia sipai hote a mu chuan a hlava arilru a khur zoi maya tin sola chuan lalpa a han ron po in lalpa chuan mangemo urim emo zol nei emo in a chang lo renga chuti chuan sola chuan a chi a hlo te hna chuan ramhuai ayan thiam zol meichia a hnena ka kala ka ron turin mizon sakro u atia tin a chi a hlo te chuan a hnena ngai te endor khua ramhuai ayan thiam zol meichia a omasin antia tin sola chu a inbol dang lama puan dang lam a inbela ama le midang panhi nen an kala zana meichen hen chu an vathenga tin ramhuai ai en na chuan ai mi en sakla in hena a ming kalama piang chu mi ko chua sakang che atia tin meichia chuan a hena ngai te sola thil ti chu i hria a aramaram huai ai en thiam le doi thiam te chu atibo zo to a enga tinge ka thi na turin kanun na thang ikam don ni le atia tin sola chuan lalpa ming chalin lalpa nunna chalin ka soye hemi thilawang hian ichunga hremna a thleng lawang ti ina hnena chia achama chuti chuan meichia chuan tunge ka han ko chua sakang che atia tin ani chuan Samuela mi han ko chua sakro atia tin meichia chuan Samuela a han mu chuan a au faka tin meichia chuan sola hnena enga tinge mi bum sola ini reng sia atia tin lal chuan a hnena hlausu enge ni imu tak le atia tin meichia chuan sola hnena le atanga pathian lo chuak ka mu atia tin a hnena eng ange ani atia ani chuan putar pui hi alo chuaka korfuala ha atia tin sola chuan Samuela ani ti a hria a ahmaya le si in sibai abuka tin Samuela chuan sola hnena enga tinge hetianga mi ko chua buaini atia tin sola chuan a changa kamang a ang matin ni Philistia mi te chuan min dova pathian la chuan mi hoisana zol nei emo mumang emo po in mi chang talo renga chuwang chuan ka ti tur mi hril turin ka kota che ani atia tin Samuela chuan chutia lalpana hoisan chia i melma alo nita ti hrereng chung si chuan enga nge thu mi zo keima manga asoi angkhan lalpa chuan i chunga atita ani chu lalpa chuan i kutata ram chu achu sak chea i then Davida chu apeta ani lalpa thu i oi lo awang le amalek ho chunga athin urna na satak i len lo awangin tuna hian i chunga he thil hi atita ani hi chu lo po chu lalpa chuan nangma le Israel ho te chu Philistia mi te kuta apeyang chewa tin naktu ka hian nang le ifapa te chu ka hnena in lo omang lalpa chuan Israel sipai ho te po chu Philistia mi te kuta apeyang atia chuti chuan
Samuel thu soya wang chuan Saul chuan a hlauta ema leya atluta dera tha le zung reng anei talova nileng le zan khua a cho eilo ani si a tin mei chia chu Saul an hena chuan akala alungai em ti a hria a hnena ngai te ichi a hlo nu hian i soi chu ka oya thi le thi ti in kan hena i thu soi te chu kapomani chu wangin nang po in ichi a hlo nu thu chu oi ve thungang che cho tlem tal ka han hluyang chia ti chuan i hon huna tharhui i nei theinan e yang che ati a nima sela adu lova ka e lovang ati a nima sela achi a hlo te chuan mei chia nen chuan an tir ruya an thu chu a oita a chuti chuan leya ta chu a thova khuma chuan a thu a tin mei chia chuan sebong no chom thau a ina chuan aneya avatal thuaya tin changphut ala a meta doidim tel lo chang asiama tin solale achi a hlo te ma a chuan avahluya tin an lo eita a chuti chuan an thova chumi zan chuan an kalta a